Thihngam luputen malaman pan ziak tu Muantea Khiangte Bung-9 silai mu pakhat po chuan thangzi ka dar ding lam vadengin an herlop maya chuta ama a hmun zau tlangwal ding pa chuan thangzi ka samakek chunga kwaidak pa hian lusei pa ka lusei puila ka ishiami leka I chan chu hei hi tia a ngong chok mok atum lai tak chuan chun hleya silai puak ve ngal durin thangzi ka lutan tum tupa ngong chu an va ver sor maya leya chuan ake khong datin a chat thafel ngal nya a zading thanga chuan asira silai mu in aden fu ti shan ngoi ngoya a ai na pha pui mang kola leya chu sop reng apum hup chunga sulai ruama in be na rap thak zet kara din chan tum tu te chem shiam lek chu mitsul chung hian alo thlir ve shama thangzi ka chuan apia loka pial rala siang loi she zet anaw angai nat em a om sepa aka atanga thi sen tharlam tak chhuak le chen chu har sa ti tak chunga leya a chem puirin chana pa pawng a pan chung chuan a bula watleng thei sha ma thangzi ka chu amita mit tui nam luang chhuak lek hian a bula pa pawng a lo meng da wa zet a mel mai dang lap to chu vadekin alu muang chang choi kang chung hian kanaw chang fan ro o an ti a pa pawng a chuan theilo hian thangzi ka kut chu chel chungin katlangwal ve to asin hei min ente ral kut tuarin pial ral ka pan don hi ral kut a pial ral pan ka du hleinem ka thola khi ti top ro ka thi sen zam kala buai chanania an ti sapa thangzi ka chuan kanaw iming hi kan tu chuan thlengin an lam chinang ente so I chana so ti akok vu chungin pian denga dar hliam kara thi sen lo luang chuak chau ti shal zeta mun zau pasal cha ave chem lai chu an ko mu a pa bong a chuan adang lambi kani tia khu khar chung hian amit chu an ching ria ya thangzi ka chuan amit mengle atak sa omdan chu dwa tak hian an siam rema kanaw thlamuang takin o pial rala changin min lo thlir rengang che ti in pian denga le chun le chevel chu huna changin an thlira munzau pasal cha chuan anaw ladam chun pahnih chu an lal fanu tlan chiat pui turin an ti twara chu vele silai puak dura zading thanga kuta changa silai mukap chuak chuan munzau tlangwal pakhat nung jang chu avadeng to ta tlan chiat tumle pakhat chu thangzi ka chuan asai thule pop mai boka kol thanga chu mang ang takhop mai ama atlangwal pian dik zet mit meng rap thak tak ding chu melral pa in an vai popa chu vele pian denga chulo kun zavin leya in bin ngal thuain a chem sei reng rang chu an vailet pop maya kol thanga hnung jang ru chu atliak ani ti shat zet hian ari deuh chor maya kol thanga lo hoilet le chia chu abeka an sat le bur maya leya tal khur ngat chung chuan pial ralam apan veta pian denga chu leya thu nokin an pia loka thangzi ka thisen ne na in chia pia noi le abul loka chet zai rel mia lava pa ponga nun na nei to lo ti shat zet awa mu chuan aling vam ham ngal zata rang taka pan phein thangzi ka bula ching ropin chun le po chuan pa ponga chu alo kwa ve ngal wata chun le churing taka outchal roi chung hian an pia hnim pikara munzau lal fanu thlaphang thaka in ni hlop chu ho emin an mel tur khaya chun le chuan thangzi ka hlama silai mulu na ko pho chu hupsak chung hian uzik kati pal o ka veng him zo lo chewani anti sapa thangzi ka chuan hei ke chu ko chalom ti a thin lunga ril runat na lo lang chuak chu ladam om chunte chuan an hu mai hau lo mai le pian denga chuan abula thina kutvo tina de mek ataksa khongchan mek to lumna reng nei to lo thi sen thang rimna zetin achia pia noi pa pawng chu kwa ngoi chung hian chan pa za omna le ming thatna hlo chuak man lova fam khwa iloi tak mai le munzau khwa le tuite u lo injingang che u khamsang misang walte kan local do ne min lo dang ngam chuan min lo dang ro u anti cheu maya
an pia hlam thum vela chuan zading thangan a thian pa fam kholoi mek chu uluk takin alo bi ve ngar ngara chun leya chuan an pia lok kamau sep mau bul chang chang khong lai chu la in a bul lam chu an sui zum ver vora uzik anadona lo tua sham shamang che o pian deng i te pui kha tel te la se ti rang che silai mutang hi kan lak chwa watanga ani an ti a pian deng a chuan lok o ti le an chaka sumbul kung khat lo ding apar po wai thalam to chu a chempui chuan azung an lai chwaka azung chu a chem phek lam chuan an so soma chuna ka in ringe an ti a chu vele thangji ka dar ding lam hliama silai mutang chu mau sep zum chuan an pir chuak maya thangji ka po na ti luat wangin arum kok kok the hialani chuta ngoi ringa an che vel lo en reng tu lal fanu chuan za po don lova a omna atanga lo tho chuakin khonga in kanun zwa ro heng zong zong thil thleng hi keima awangani an ti chuai raya pian deng a chuan meichhia ni lo la chu ilu kha katan nge yang tuna ero kan sal ini ti hi sherangang che ipalal na khwa khi meiwa pa kan chantir nge yang an ti chang fak maya thangji ka chuan theile theilo hian poisoi lo ten nunna an chana ngai love thisen alwang tam tok to pasal chanun dik tak nei tu chuan nun hlut zia a she chiang turani tuma indem tur chuang kan om love ti pa chuan an pi angoi renga lo chingchi zading thanga lam hoi pa chuan an nui saka thangji ka chuan kalome o ti in an huya zading thanga chuan alu lo bu khum ve ngat pa hian an pan hnaya an bul avathlem chuan thangji ka chuan poi ka tilutuk adam kho chuak nang chawini si a an ti chuan zading thanga chuan pasal cha mahun shelok lo mishing te chan tur chu hei nge hi ani hi ka thinlung hian a phat san ngai lawang cheu in lam ka chang ang hian kalam in chang ve nge bokang an ti chuak ve saka thlaphan na le hlau thon na in a bwal zor chan tunga thinlung room du omna zong zong nei tu mel dol dang tak le amit tui wanga amit bui deuh cha atwarna zialan tirnan ding khur deuh dar dar munzaulal fanu du om em chin chung chang chu rampil ril tak in swat na rap thlak tak kara thisen luang ze zui kara chuan mishang wal pali de chuan an re langai ta thangji ka chuan zading thanga chu melral pa hian khwa kan tlai ma hian kan ro rel I chan ngal mayang umyang nang enge ingai dan le ti in lal fanu chu an kok vu a zading thanga chuan kaya soi phak wani ve su lusei chunga ro rel tur chuan kabula lusei pasal tha pathumin rengalom alo ti sam eta chun hle chuan ke akal chi zia zang ini love ti le nyal na man omlek lo chuan zwal ko turin kholam apan ting ngal ngar ngara pian deng a chuan abula achan pa nu na nei to lo chu mel chung hian uzik ka thu chu ni se som hun zawlal fanu so pa ponga thi na ru let nan hian alu ka tan nge yang an ti chaka khwa alo thim chana ria run bel tura nu chaching reng ten an buk le thingzar belin an orol moi tak an han chwa meu chuan chulai hmuna mishang walte lungai na za khwa ti sei tu lek an chang zauta zading thanga chuan meinun khulat thlatin khwala chu avot deuh tu maile ngala lal fanu votti akhup toma chukhur deuh hlat hlat chu akuthlai pui mai chuan meilum kil hnai tur chuan an huilam lava muang changa lal fanu lo phei chu pian denga chuan en kal chung le a thinlunga thinrim na lian tak pai chung hian tuna hian kan kuta I om to ti hian kan khwa kan pan pui don chi a kan lalpa hian I chung thu chu are lang ti pa chuan thangji ka muzal mai mit ching chu an en wang wanga zading thanga chuan pian denga chu en wang wang chung hian aril ru chung rila chuan chhuan ruk na lo lang chuak ngalin he nau chu engtiang takin pasal thanun ron mang chawang mo a opoi te la chu thu nei tu o ang mai hian ani fak fak maya lalfanu chuan pian denga en kal chung hian aril ru te chuan he tlang wala nau pang tak mani khwale tuita na thi bo hwa ma le do be thei chu angai sang em maya lalfanu chuan kapa pasal tha te hian min ron zong le thawang
kapa hian leido nei adu ngai lawa ama ero chu marlam tlang thuta sai mun kholal so kapa u che ani a ani so angoi mai don lo pasal cha po pali lai aneya khwal thang hat khopa mingcher an ni hlomani keya wanga leido nei a chul ani don phot swan kapa te pahni hian poisa kan nei lawang ti in an vaulet khawa pian deng a chunui sak pa hian chu ipa te khoni changkop chuan khamsang kho an chimi iring ti na ani mo ipa chuan awa chuang vai om chewe kan lalpa chuan kan kho a mei thai tan po leido nei a hnial ngai lawasin ipa te pahni chuan an du chu han momol te se ti a lalfanu hnai set sota melkar pa hian ka kuta I om chung chu khoi pasal chama hian an la son lawang che ka kut pahni ka nei chung chuan khoi khwa pasal chama hi kalaka an ding changbik lawang an ti chang faka chutia pian dengan an soita ka chuan apa tlangwal te nen an inbe dan zong le pian denga chuan ran zia mu ve vekin athu soi chu do tani lo ti a she chiang hle nge ani an chaka changa mei cher eng dewa wa chu pian denga chuan melral pa hian an thowa ya dikta ka soi chuan a hnung zang hliam thuk ru ve tak atak sapeng tin tur tu omana ut chu ha dam taka oma thamwang taka om chu achak ru ve tak zet ani eng chu lo hnai zelin an bulan lun chen chuan lalpa mel an han mu a lalpa chuan chuang takin ka pasal cha ti in pian denga chu an ko awong wonga leya nun na nei to lo ti sha zet pa ponga chu mel ngar chung hian lalpa mi ta changa mi tui hnam chu tu man an mo mai reng lo lalpa chuan pan hnain leya ching chi chung chuan pa ponga ruang dai dak to khong to chu abana zumer pa in lalpa chuan zoi sap hian za om takin inuni chan ani kanaw thamwang takin cholang che ka ngai that lo ruk na te kha o hetiang thil thlen don wang vek hi alo ni an ti chuai raya lalpa chuan an bula paite pasal cha chu melral pa hian pasal cha inun khwa sei se iwang khwa le tuitan mi thatak ni turin du sakna ka hlan che local te ka du sakna entir nan che ti in tollo puan a ipte pula changa lak chwa chu a ngonga an ba tira zading thanga chuan lalpa kalome kan thei top kan chu asin kan in tam hlei devani an ti sapa lalpa chuan mei bula ni khoshela vamureng thangji ka chu anin ka pasal cha ngen mu pakhat wang mai hian inun I hlo don lo ti che chiang tu te zinga mi kani hi tlangwal te u hlang siam ula kan pasal cha pathum te hi ka wang khwa thleng ka zonang kan zonang an ti chuan tlangwal ho chu an chengal soka lalpa chuan lalfanu mel thatak chu mel kal pa hian ichung changi ro ka pasal cha howin kan relang ti in nunglam an hoisan maka wang khwa angwi sumtwala dai sham thiam chitin te pon rol chwa zai re an rel theilo khofi nga chat kot chwa pawalai le nu lavalai deute nula le tlangwal te chuan an mi sang wal rwal te hliam le famta pa ponga ruang chu bianga mi tui luang chungin an lolan hun turan nga ka theire kung lian pui ve hela kong in phanria ka chuan khamsang lalpa chuan maron chwahin mi pui ho chu an thum ta hak mai le lalfanu le achan nu po chuan an twar ve nganyang kut in sui rianin an in merton ngata tlangwal te chuan po thangal vatin liam le ruang zon te chu an zu chok ta vata ti chuan kho chung an han lu ta lal twala mi pui pung khom chu lalpa chuan ngoi turin thu a han pe a lalpa chuan ka pasal tha za om taka pial rai panta ta na ka ti thei om chun chu kalal mual hi kalal chung zongin an kil to anga fathang chun a chung te ta na ngai to lo bokang ralma a za om takin anuna chana ke khamsang lalpa thinlunga hian pa ponga hian mun sanga chang fowang an ti a bolpu chuan thangji ka hliam chu an bai pui ngal soka kil khata lalfanu le achan nu chuan bolpu mamu apiang lo peturin an lo vil vereng boka bolpu chuan lalfanu hne na chuan
Akwa hi sika tuilum khana chal hi lo dep mai te che an ti chuan phur tak mai hian bol pu soi ang chuan an lo ti thuaya lal fanu chuan anin chung lian le zau nuam taka aruka a hmangai athin lung soi hning dot tu om chun chutia ra laka a hliam boi puinga ya om chu a khongai rualin a enkol theya om chu lom zok phian maya aril ru tak taka chuan ti hian om reng se ati zok nge ani avanau pangchiat thak tak em paponga ruang an thak zo atanga nilina a chuan thangzi kapo athato khop mai a che ero ala khor deuh hle ti a hriat thei ani thangzi ka chuan abulangoi renga thu ramhla tak thlira ngai to bing nei ti hriat zet a hmuya akha to ka petle fan pian deng chu mit sir le zau pa hian thangzi ka chuan pian deng nang han tlom ngai la i chian te ho kha arukin han ko khom la thilpoi mo tak soi tur ka nei ani an ti chuan pian deng a chu tho ngal thuai in a chian te ko khom tur chuan akal niam ngal zata ai vela zakhama dola than siama chunhleya than thianga sang chunga le pian deng ate chuan thangzi ka te in lam chu panin an kal lo mutu te chuan an le ka pui atang chuan lo thlir dau davin kan pasal tha thangzi ka chuan eng tak lo fa li ang mo ti in an liam tur thleng chuan khisakin an thlira thangzi ka te in an han thleng chuan thangzi ka chuan ho ko zol lama hian in sonang umyang ti in an ko zol lama chuan an in suan thla a an han thu fel ren rona thangzi ka chu milkar hlomin thangzi ka chuan ole ka soi tur hingun takin lo ngai thla ang cheu munzaulal fanu kan kol hian kong tam takin kan khwa hi aral muan ringai su ang cheu chuti ruale ro chuan sei pui khwa hian kong engkima min thurual pui she don lo ma se lu sei nampeng pakhatin paite ho athurual puye ti in kan lu sei lal na tlang sang changta te hian min dem ron theiani ti hi in thin lung khan vong tlat sela anti a ai vel chuan kan lal pa hian lal fanu tan nan hian silai fonga aphuthi atam ma kalauti asin anti khawa thangzi ka chuan ai vel tamla la vele heng zong hi akhwa le tuita na ti ani zo ka sin silai fonga kan nei bel chuan ral laka po kan himna kul bang panga kan sa ani ti hi shereng bokang che ti in ai vel thu soi chu an chil nana thangzi ka bok chuan munzau lal pa hian a fanu omna ala shedon mia lava tlang shanga a u naw te punturin lamkal atir to nge ang an thil jim kan tong buak ma nge ya keinin kan makhalanga yani karindan taka phei chuan khoi khwa pasal tha em hol chu munzau lal pa hian cha thleng to nge karingani anti a pian deng a chuan uzik chu ka ngai dan chi ani chuti ani chuan leido kan nei bel ani ti na ani dona ma se chung zong thleng tur chu tinge kan lal pa hian ma alak vat mai lo awangoi rei theive anti a thangzi ka chuan chu ka ngai dan chi ani kan lal pa hilal a ani lova tuna po hian thutluk na siam fel har sa alati khopang chung zong a chuan kan lal pa a ding tur hian ipoi mo tak zet ani anti chuan ai vel chuan chuti ani chuan munzau lal pa chuan chanpui turin tinge keini po himin ron pur lo le anti a thangzi ka chuan chu tak chu alom a thinlung hian min hnai lo hle ti hi shat tur a kho nai ber kan ni a atan amirin zong kan ni lo ti na ani chu anti khawa thangzi ka vek chuan nangni hi kan khodai ngul tur le kong engki makan in nga na turin ni a inun kongkal chhozel hian zir tur poi mo tak in nei ani chung zinga chuan nangma ni khan in tong buak angai ve fo chin huna changa ko chua in liam tur leka puya changa ka thlir liam hun cheu alo thlen meu chuan nangni chu kan lal pa hian ka in nga na le ka keiterwal ka khomwan tu ti in ala choi moyang cheu chumi huna chuan in orfanin in hoisangin midang en hiam na thinlung in putura ni lo in thinlung zo khan aya chaklo te dim doya chanpui ngai te chanpui turin mun lo khat zel zok ro se kan lalpa in munzau lama lamkal atir huna cheu chuan munzau daya pali in nga kanga pian deng abik takin mi en bi ki hlo donania a chan chu lu sei chempui i man lo wang hian ani pakhat
silai cheng omna kha diarin in khu anga phim khur takin in chut muna in da khom don nia in siam ken reng khan in kut thlat su se hei ke chu ka che hi ala muang dewa kan lalpa hian min phut lo hle ma se in hnung ero karon zuyang ti in anaute ada chung nun zia le arin tok zia chu a thai lang zawa thangzi ka chuan vo in chu mau sep muala i han lim le zek zekang umyang an ti chuan midang ho chu lo phur sar chung hian nia a chakhopang an ti sap sap hloma tlang au pa alo thlenga tlang au pa chuan thangzi kan lalpa ina hmudu chia sai khama po alo thleng to e an ti chuan thangzi ka chuan ole chin pa in ka han kalange cholian tok pai chavila ti in anaute ho chu an chin tir ngala lal in han thlen chuan lal pa chuan kha engei an to an lo ti chuan thangzi ka chuan lal pa ka tha e englam nge ni ta keite lul min han ko le ti in odam dap hian an zota lal pa chuan munzaw lama lamkal turte ro rel chom ve turin male an ti chuan thangzi ka chuan ani chu mole engti ka chuak turin nge an ti chuan naktuk war chiana hian ni mai se hei kan pasal tha sai khama ho hian nang chu lo ol la i hliam khan dam lam pan phot se an ti chuan thangzi ka chuan katel lo po hian sai khama hian chingfel thei don ti ka sia ma se an ei rong bol vela tal le ngak tua ka tangkai ve takin kalkalautum ve asin an ti a sai khama chuan nilave i khiante kan omalom lo om ha dam ro an ti a lalpa po chuan ka khong hak tu atan nang chu i om riang an ti chal chuan thangzi ka chuan ole lalpa i ti tlat chuan le ma se munzaw lal fanu hi zona ka zot theyangem an ti chuan lalpa chuan thele i shad zonga piang zot ro an ti a thangzi ka chuan munzaw lal fanu chu nai ren rona en pa chuan ipa hian nangma azong tur hian khoi khwa khwange thanpuina dila lam kala tirang khoi khwange ipa hian alam kal ti atlo ma saktir bera irin an ti a munzaw lal fanu chuan thangzi ka chu en kal chung hian tlang sam khwa in za som sari lai in chal khwa ani karing an lalpa khi kapa te pang ber pasal ani a an ti chuan lalpa chu lo tla sep watin zahola lal zahola pasal tha pathum thlaute a dailova pasena pasal tha shuang shauna zet pathum kol tu khwamo an pan masak berang an ti chuan lal fanu chuan o ti in an changa thangzi ka chuan ani le chung ho chu in khwa tun an omiring to em an ti chuan om to ang thlaute hian a hriat chuan ama aron thleng masaberang min be seina mit me po voi tam min mu to chin katan chuan eng po huwa mangti in thlaute chu mu thwai thwai a chak em ema a hmangai om chun ani miak awangin thangzi ka chuan ani le tlang sam khwa lo eng khwa nge a tloli ang an ti a lal fanu chuan kanu u hi khar zol lalpa ani a chu chu ani karing an ti a lalpa chuan ipa chu lal fing tak ani chu pasal tha ming cher khwa bel tura she hle mai ka ti vuta suakali ai khama an ti khawa thangzi ka chuan ole chung ho chu tuna in khwa an om to in ringem an ti chuan an ni po an om to ang an ti a thangzi ka chuan odam dap hian lalpa ka kalvenge anga yang enge mothut a chetla ka ngai po a che chuak thei turin a koi zonga kan thu le hla an lak chuan in swat na rap thak taka thleng nge yang tia a soilai takin lal twala chang chuan lalpa mi khwal in thleng theyem ti ri chuan lal in chunga ti lai chu ati top chota chu onge mai munzaw lal fanu in asiat chuan thongal tharin thlaute a an tingal vata chuta lalpa chuan thangzi ka mit meizeu pa chuan munzaw lal fanu an mel le a chu vele thangzi ka chuan munzaw lal fanu chu din le angal thua in lal chan na po ngak man lo khop chuan lal in kong ka chu an ron thleng chop chil ngal rapa thangzi ka chuan tlang aw pa hne na chuan pian denga te zu aw ngal vat ro ti in an tir liam zui ngala bungkwana atop ta e